ole win July lu som ni le pasari pathian ni ania chim thupui YouTube channel clear tu song song te chipai kabuk chawani nimin lama khan power department chuan press release siamin Longtai Bazaar branch waile le VC te chungchanga PR an chua ani kha ti chuan ni zan lama te he mi chungchanga hi social media platform sang ate tarlan ania heta hian P&E department ina thu an chua hian thu dik tok lo tarlan oma an khria tawangin le soifi angai oma an khria tawangin voin chanudar ni a khan Longtai Bazaar branch waile le VC te chuan press club Longtai press club chanchin bumi te ma press conference an ne mi chungchang hi kan thlir ho don ani press conference kan thlir ho ma hian P&E department lam tena an PR a hi kan thlir ma sanga hi ni jan lama Longtai atanga ti chua B17 official YouTube channel chuan a channel aron da langa ei hi karon da lang nasadona B17 official YouTube channel ina asai song song hi karon da vek don lova P&E tena PR anon da achir chin hi karon da anga atang a hi atulani le aron tarlan katung thowanga B17 YouTube channel hi nei tu hi ka thian pa boya ania ani po ka thila phal takin ithu thoni me atia kalom le mai B17 YouTube channel hi in low subscribe sak cheu don nia ole tuna thuk masa B17 YouTube channel official YouTube channel in aron da hi kan ngai thanga hem zo a hian win lama Bazaar branch waile le VC te press conference hi karon da chim som mai don ani chim thupui YouTube channel la subscribe lo te kan khoi takin min lo subscribe sak zelula like le comment min lo ngai poi mo sakram don nia ole til dang lam tak mai riat pok lo riat ngai reng lo til press release aron chuak group me voin tlai dar thum chu dar li bor vel khan aron chuak group me hai screen na kan huang hianin Longtai Power Subdivision Staff Welfare Committee Longtai te chuanin press release an ron nei rup maya an thule hla hi engak tiang chin nge press release a hian an ron zia ti kha zaina he ka ron chiar chuak don ania tin kan chiar chu tak tak main like le share lama khanin tran min lo kho pui de ve de ulek ula ti kha ka han som ma sanghal bok cheuni le tuna chiarang tin kan chiar chu a zo hulama hianin ke ma mi mal ngai dan hu dan te po kha kan soi vele tura te po ngai taila a thome le chiarang Longtai Power Subdivision Staff Welfare Committee Longtai press release ni somni pali July sang ni somni panga ninga ni zan dar sari chan ve vel khan Bazaar veng MRB Bank bula line chia oma dariat chan ve khan siamani dar ku chan ve vela akang chelea zandar som vela siam tura thok tu te in buat sei mek lain Bazaar veng VCP le wele president hawin mi eng mozat motor le two wheelerin power house an ron chawa moi lo taka tong khum na le kutin thak du hial na po poisalovin an khosak dan hi athalowin amoi lo tak zetani he thil than lai hian video le camera lak ni lo chungin video la pu kan ni a ali kau chuan kan tana a poizok don thuin min vo zui boka hetiang in vo na hi department a thok te za lo na le in tham lo na dik taka kan ngai ni hetiang anga thil thleng hi veng dang atangin
ton alani ngai lova veng dang te chuan that taka min tho pui jok lain bazar veng te ro hi chu an che dan hi avoi khat na mai po ani to lova hetiang ani ta ka chuan bazar venga line check siam le control room duty ti hi a him tok to lo hle in kan ria poi kan ti tak zeta tun hu chon hetiang thil du om lo tak hi thleng non to lo ram se kan du hle ni issue by Longklai Power Subdivision Staff Welfare Committee dated Longklai the 26 July 2025 tin voin tlai dar thum chu darli le chan ve bor vel khan he press release hi ka mu ve chia Longklai bazar khotlang hroi tu te le PNE staff then khat te khan in voinan lo nei ani ti hi voina chi ka ria hi ka beng var lo khop maya hey helai press release an ron jiang hian ni som ni pali zan khanin Longklai bazara MRB bank bula electric bana khu asot vaka kang vak maya ke po khan ni short video khan ka ron da kha video ka ron da na chana kha Longklai a PNE how to lian ten an lo hu ve ngei basein ka ron upload kha anita chumi chungchanga chuanin hei bazar khotlang hroi tu te po PNE lo PNE control room duty te pon vatlan chho ni in aron zia ka hey voina village council court Longklai bazar le Yanglai association bazar branch te chuanin ni som hi le pali zulai sang hi som hi panga ni nga zana PNE Longklai control room a kangkal chungchanga kan rin lo le be sei lo te win staff welfare lama tangin PR in rin ni khan chua alo oma chu VC le uai le te chuanin hi chan tha kan tia hi voina hian helaya kan VC member te kan uai le foi tu te ne press club Longklai a hun kan mang theya masa in MJA Longklai district foi tu te chunga lom thu kan soya masain kay hi ronghing lian sa thang kaniya bazar branch wile assistant secretary ni mek kani tin hai kavela ma hian pulal biak luanga kan VCP athua tin hai ka dingla ma hian pu amal soma branch wile president athu boka hetiang hi kan press statement ania kan han chair chua kanga atu dana zirin chanchin bhumi te hena po PDF file te po in kan pe don ani ni som ni le pali zulai sang hi som ni panga ninga sana bazar veng village council member le waile bazar branch Longklai foi tu te PNE control room a kan veng chunga ABC cable kang chia awanga karen kan thima wanga kan len chho chungchanga Longklai Power Subdivision Staff Welfare Committee 10 ni som ni le paruk zulai sang ni som ni panga in rin ni a press release chua alo ni tamai hi poi kan ti a heng press release a hian thu dik tok lo omin hetiang hi thil omdan zo ani ni som hi le pali zulai sang hi som hi le panga tlaidar li vel atangin chonhu substation a incoming CB thakani wangin shutdown lakani a Longklai le chevel zong kan thimvek ani chutatang chuan zandar sari le dariet inkara current pek chua ani a current pek chua ani hian bazar veng area a LCMC building hlui bulak ABC cable akanga bazar veng hi kan thim le ngal ani cable kang ani thu le siam thatura ma min lak sakturin phone callin duty room le JE te biak anni a siam tura anlo chuk mai lo awangin power house a hian kan han kal ani staff welfare thu chua PR a khan zandar sari le chan ve nulam thil thendan tarlan hi hetiang so khi ani dariat le achan ve PM a khan siam ani ti in da ania zandariat le achan ve PM a hian cable kang chia hi siam ani lova hei hi CCTV
footage chiang takin mu thei ani panhina zandar som pm vela athok tu te in buat sei lai takin ti tarlan ani le a hei hi thudik lo hulhual ani siam turin ani buat sei lowa kan thlen nu fe a zanin hian en kan du'a a siam tur te po kan hak anga kan rualin chukse kan ti a chumi nuwa chuan cable thak na tur te kan hmu lain an kata motora leilon te lot chopin kan ha wangin thok tu te anin ko chopa kan rualin an chuk chau zo ani pathumna video le camera a lak nilo chungin video a la a pu kan ni ti hi hetiang hi thu om dan ani staff te zinga pakhat nu pui khan duty room a SDO le ZETN thu kan soi ho lain pon atangin mobile in kha hi alange ya delete tura kan ti awang le he video hi viral ani chuan complain na tura landline anda busy la hi kha kan la ve dona ma kan la ang kan ti awangin a delete chok chi chau zo ani palina bazar veng te ro hi chu an che dan hi avoi khatna mai po ani to lova ti in tarlan ani le a hetiang hi thil om dan ani kumsang hi le pariat borbel khan power house atang hian veng thang thang te in en chok tura ruam man na siam ania kan veng en hunata na ruat a karen pek kan ni lo awangin hruai tu te an han chawa detail men an siam an ena hetai hen karen pek angin aloin ziaka kan en lo awangin ti eng hal tura khenso ani bazar veng hian power and electricity department te hi kong rang rangin kan lo tho pui to thina tun thleng hian VC le uai le te chuan kan ti thei to ka chuan kan pui sel thin ani kan veng chunga electric ban tui ek awanga tlu thei mai eng mozat repair ani lai khan thei ang anga tha sum le paya tan pui thin anni bazar veng chunga transformer da tharte achia thak ani po in VC le uai le ten department ten hatanga pui thin ani a staff te hi he kan thil ti a khetu te anni ni somni le pali zulai sang ni somni panga zana ACB cable chemi siam sak zon hu po hian thok thu te puala thingpui le me bua sei te po ariu pakim huna in ho ani hemi chungchang a hian ni somni le panga zulai sang ni somni le panga zip top ni khan executive engineer PNE Longtai division hian VC te lenga asoma helaya an chho hian SDO po a omvea anim biak na po hi a khiat pui ani VC lam hian uele tenen hun man ni se ko kim dewin tia thu kani tha lai le PNE Longtai division po in tholeni hian income ho na inayang utia har san om thei do kan kila soi ho tur kan ril ru kan lo in bua sai lain ni som hi le paruk zulai sang hi som hi le panga in rin ni a staff welfare atanga press release thudik tluan thling lo kan lo mutamai hi apoi kan ti a thu chu om ma hian do kan kilin soi ho ni se hetiang hi athen kan ring lo ani Longtai district chunga hian Mizoram Sarkar baka LADC a department rang te an oma VC le uai le chuan engtik lai po in kan tho pui thina tho pui zel po kan ti turani a khua le tui tha kan ni na po ani electricity supply hi service na thona ani chandik lo a ho chamna a omin emo dong da taka na thona a om ani chuan Consumer Protection Act sang hi le som le pakua hnuaya deficiency in service ani a chuwangin electricity department complaint center a complaint hi kan dikna ani ngai tu ani lo chuan sarkarin endiktura aruat complaint hi consumer tetan a right to file under Consumer Protection Act sang hi som pakua
ti ani ti kha voina helaya bazar veng village council court le Yanglai association bazar branch tena statement kan han nei tarlan thei chu ania chunga lom thu kan han soi ani ole hey village council Longtlai bazar le Yanglai association bazar branch tena veng chung karen en that lo awanga kan malak na a department lam electric department welfare tena PR min han chua sakna hian thudik lo win PR an ron chua chu wang chuan voin tlai dar ni a hian press conference neilat a chan let na neila ti in tuna an local khom ani a hemi bazar veng ta na karen I chungchanga kan kalna hian tunma tang hianin karen hi kan nei chhelu to ka zantin hi kan thim ti ila kan soi sual lawang chu tiang chuan ni a chuan ami puilamina complain na an han siam don hian phone tlang thei lo hian phone hi an lo da busy thin ani chu wang chuan mi pui be dong hian khotlanga hruai tu VC te kan lo ni na zona an ti ngai na hrelo hian nang ni kan eng kan nei le si lawan nang nin department lambiak dan lo ngai tua te u ti hian min ron ti thina chuta chuan kan phak to kan thei ak to kin kan han be ve thina chuan JE control room kan han be ma sa a ti chuan control room atang an ma ni thu in engma kan tingam lo kan pu te bero u ti in min chang thina ti chuan JE a ti khan kan be chho thina JE te kan han bia a chang chuan I thok tu kan om to lo atlai to si a chu wang chuan eng po ni se min lo the thiam mai ro ti hi kan phone call don dan kan ani thina chu wang chuan helai te po hi I veng chung VCP ni na zone atang po in a hre om po hi ka ti thin khop maya chu wang chuan veng chung mi pui te laka po hian in thla hun na tam tak te po hi keima hian ka nei pha fo thina chuan a chang hian khol hian la thei lowa an la du lo nge po hi ka hre thin lo chu wang chuan khatiang kha kan hun kal to a kan ton to kan kal dan ani thina chu wang chuan man za na kha I kama a ron chiar chuang khan I akan le awang khan siam turin kan phone na kan uile president hian I a phone ma sa a chu ngai sak a om lova anua a be dongin VCP kan ni na angin nang han phone ve le te enge karen hi kan vathim rei ve a ron ti le a ka han phone le JE ka han phone na ta chuan JE chuan animo kalu kan nau te kalu zo tanga kan lo ti don nia ani atia ta chuan keima khan ani phone call kalu ngai changa nge o chanchin mi lo hril le ro o kati a o le ti in kan in tha a ama ro chu engma chanchin in hril a om to tak si lowa chuan ka han call non le a ta chuan chan kani to lova phone a ring pui thaka chuan khatianga karen siam tu an ron chuk box si lova karen kan thim box si nen I weile te nen a heti ringot ta I hril po a local du lo chu khonge thil om zia te po department te po han hrilila thil om zia te I soin I chawang umhiang ti in kan chhong tlang hloma ti chuan kan han thlenga I control room a chuan ta chuan duty pani chi an oma pakhat chu upalam deunia pakhat phei chu putar lam ani pakhat kha alo mu a pakhat alo thu a khatiang kha an ni a chuan thil om zia te kan han soya I kan pu te hena hril ro u an ti a
chu wang chuan kan uaile president hian zan ina kan en nge kan du abak engma kan vei sei lo a en chuan kan lunga oi chu wang chuan zan ina a en nge yangai ati a ti chu tiang chuan in kan han ti a chuan ke point VCP kan ni na wa VCP kan ni na angin i SDO le ZE an lo thenga ta chuan SDO ma kadinga i sar i thil pakhat kalo soi ve ang kati a thatakin i za takin chuan ta chuan sar i keima mi hringa hi chu engma mai kani ama ro chu VCP kani na zone in thil ka soidon chu wang chun bazar VCP kani ve a ka veng chung mi puiten har satna an to a karen thim chung changa complain na te karon siam thina voi engemaw za chuan achangin kan ron siam don nia in ron ti a in ron kal thale lova achangin thoktu kan in dai lo si a engpo ni se min lo tha thiam mai te u in ron ti thin a hei hi chu ni danga chuanin om to lo se ka du khop mai te po ka ti ve nge ani chu wang chuan i tiang khan ka ti a ti chuan i kan president hian zan ina kan en chuan abak angai lo chu wang chuan asiam tu in chuk lo chuan kan chuk lowang kan ti ve ta a kan hak ta ni SDO le ZEN local nu a chuan heta i pon lama mei che pani an lo dinga mei che pani oma khan pakhata kha an driver nu pui ni in kan hria khalai kha chiang takin kan hre chiang lowa i chuan video in tha aron la a kan uaile president hian video kha chuan tha la su o ati a chu a phone kha en sakatuma a phal lowa a hum bet tlata khatia phone va en sak atuma avapana kha ZE khan i alo danga kan president chu kut phei chu athak lo ZE po khan kut thak tuma thuak khan ati awang khan kan naw te khan kha an lo dang ve a khalaya khan tlemin kan bo ruak kha asang deu ani mai i khatiang wang khan khami camera khan tha lo lak tum lo se khatiang bo ruak po kha turani lova chu wang chuan i in hei kabula thu puma ro hian alik out ani chuan i athalawang ati a chu wang chuan in khami phone latunu po khan i kalalo atia a phone kha a hu betla ta chuan anhua an apasal ni om tak khan a phone kha alak saka chuan a delete zo vele hei engma om lo ti in i phone kha mu ngam khan aron pholang ta chau ani khatiang vel kha kan kalphung ani a tin i an PR mil chua an ron chua hian thudik zik luakin PR hi an siama helaya hi i veng mual phona ni in kan thave a kan ti lo pui ti anga min soi hi poi kan ti a tun hnuai he tiang thil hi thleng to lo sela kan du khop mai chuwang chuan i ka na thok tur an in siam lai mekin min ron ti buaya an lo chowa an ti a na thok tu tur hi pakhat ma an om lo reng an mu vek chuwang chuan keima ni ina tlom ngai tura kan dil na le zan ina kan eng ngei turani kan en chuan atok abak engma kan du lo kan tia khami kan ti nu a an in kai tho chopa chuan athak na tur uar po hak soble tin an zai bung chopani an zai lai po kan din chil vek kan en veka chuan chumi pia lama i motora leilon te an in lot chopa kan hak veka ti khan chuan an in pe nu a hu hoin kan chuk tha a siam na tikha a siam na thlengin kan zui veka kan om ho ve kan an siam lai po kan thira minute nga po an siam lo ani nut ball pali an hera lelam nut ball khan a uara kha an chil beta chumi nut ball kha
chu an tai zoa ti khan an chuka karen ron on ro le an tia ti chuan tun thleng thim to lovin kan omani chu wang chuan I an PR siama hian I thudik lo zik tluak an siam hi poi kan ti a chu wang chuan I hetiang thudik lo hi tun china chuan om to lo sela tin I point do kan kil howa I thataka thu soi turin VC tele uele te po min soma chua I ama azin do na wangin tho kar le tho le a kan soi ho don ya thingpui te in hoin ati a VC tele uele te po telephone in min ron bevek to a ke ni lam point e ni e a tha lom a I veng tang kan thanem ngai na thila tiang angte kan lo ti a kan lo chowa ama ro chu tiang anga PR an lo chhuat ta ka chuan I voina hian press conference hi nei ve nge tha kan ti a chu wang chuan I press conference hi tuna hetia neya I an PR chu a hi ron chan le thi I tul nge kan khria ta wanga PR o press conference hi ron nei kan ni ti kha ka soi thei tok ni mai ro se ole hemi power department ina nimina PR chiang puang lo an siam awangin voina hian bazar VC longtai bazar VC le wayele te hian thudik tak pun chua tul ve in kan ria e manzana power house kan kal chungchang a khan ahma sain ka han soi du chu helai ABC cable bazar chiat chungchang a hian tun ma po in ach jingani ni khata hian voithum voili achia zana pe chuan nge ina chia tin ro asur hian achenge nge boka chung te chu kan din munania ni khata hian achajing thei lutuka kan mang anga ahma hian SDO ne na helai hi heti de hello heti yang lo de ulek hian chhar de ulek tu ten asiam theilo mi ti po hi kan wele secretary ne hian voi khat kan va sei to a chu ti ang chu kan din munania tin khamizana khan zana dariat le achan ve dar ku vel bor mi o ka va phone kha khalaya khan power house duty khan hei kan pute kan lo filanga chuan kan pute thu ni mai atia ti chuan ani le chu tian ni chuan engpo ni sela khongoi takin hei reng dangan eng sia ke ni kan thim engpo ni se minosiam sakram ro katia chuan min siam sak lok tak lo wang khan kan VCP pokabu phone VCP na ava phone nu ko chuan min ron siam sak tak lo wang khan engpo ni se amuna thilom zia ba soi chiang teng kan tia kan kal chawa chuan duty room a kan valuta engatinge kan ron soi to si a tu thengin min siam sak lo le katia chuta chuan duty ina min chan na chuan kan pute nena kan hril to a kan pute engwa min la hril si lawa chuwang chuan kan ron siam lo ani atia ani tak chu zanina hian engpo ni se min siam sak angai ni input po chu kong teu ko la isoi ho teng kan tia chu kan in biak na abul tak chu nia ti chuan kan wele member kan committee member te kan VC member thren khat te nen helai huna hian kan kala mi som panga vel kan kala ti chuan khati khan kan va thlen hu chuan an duty te chuan JE le SDO chu an han filta an lo chuka chuta chuan keima nge hian a engpo ni sela zanina hian a en kan dua khulai mun ku kan ron report to kan report thung hian min en sak lo sim prima min en sakula asiam theilo ani chuan kan lung o yang amaro chu min en sak lo sim chim ero hi chu
kan lung oi bik lo ni kan ron soi to VCP pon aron phone to chewa ke ma ba ka VCP pon aron phone chewa ma se voi tun thleng po min en sak lo ju I kan ngai dan ani bik lo chu wangin min en sak ula min ti en sak thei chuan zanina hian eng ma dang kan du lo eng kan du ani mai min lo en sak ro kan tia ti chuan an PR a khan siam kan tum lain an on tia I inchina kan VC te soyang khan siam an tum lo an lo mu vek to a tin nichina kan soi ang khan duty khan an pu te chu an lo an afil ve ngei ani karinga amai ro chu afil nu khan eng ma min lo fil si lo wa chu wang chang kan lo siam lo ani tia hemi chung chang a hian bazar veng hi achhe jing kan ti to kha athim jing kan ti to kha amai ro chu mi siam sak lo chang hi zana po hian atam khop maya zan khua akan en lo chang hi atam ani amai ro chu karen thil te ni a siam thei vek lo lai te po au mani mai theya amai ro chu khami zana khan siam tura an lo chuk lo kha khotlang mingai sak lo ni in kan ria tin wele president kan ni na ngin ka phone a ke ga phone ka ngai poi mo lo po ni sela kan VCP ina a phone te khan chuan a chan na tal kha chu kan thiat kan bei se ni amai ro chu a chan na om tamia lo kha ni bik lovin kan ria tin khami jana khan VCP le VC member enga mozat le wele roi tu te kan kala ZE le SDO an lo kala SDO kha aron luta duty chair khan athua ke mani kha za ni lo maila do chair khan athua do kana ake min han khuma khatiang MM min han en lo kha chu ke mani kha chu kan za lo ani poin bazar veng ni puite kha min za lo le in kan ria chu wang chuan chumi ba ka chuan in thole nia in kom hong u atia atha lom thil tha thu tha soi hi atha kan tia ti chuan thole ni kan nga kan tia chu ti lai ka ra chuan in rin nia PR alon siama PR an siama po khan thu dik tak siam chu ni se atha kan ti amai ro chu dot lutuka PR an siam kha thu dik soi ve tha in kan ria chu wang chen voin na hian an PR siam kha chan thu dika chan tha kan tia chu wang chuan helai hun hi kan mangania tin an PR a khan video le camera a thala lo pui thala min pu an ti te kha an la chiang a thala ko kha an delete ala tu kha mei chiania department thok ani le ni lo phei chu ke phei chon ka helo a mai ro chu kan tha hi kan thu lovin kan phalna ni lovin I langot theilo I delete turani ka tia engem chen kan han soi nu khan nichina kan VCP soi ang khan ni papakat khan a delete nuwa hei a om to lo tia chu kan din hum nia chu wang chuan tun tuma power department welfare ina PR an siam chung changa hian PR an siam hi kan huwa ani lo amai ro chu PR an siam don in chuan thudik tak khan PR siam ro se chu adik kan ti amai ro chu dot lutu ka PR an siam kha atha kan ti lawa voin ni hian thudik tak zok kha PR dot kha chan ve kan du wangin voin huni kan mangania khamichin khani sela kan malam huna power chung changa hian tu te khua po hian eng tha hi chu kan du vek amai ro chu a that khol thil te nia that lo chang te po ania amai ro chu
hotlang huai tu tena hei chu tiang kha tiang chu ania engpo ni se tom lo ngai ru an tia chuan min ngai sak ve tu ra kan ngai tin khami zana khan hei zan a hian veng dang hi chu ka riat danin line duty hi an omin kan thria amaro chu bazar veng hi an line duty hi kan nei lo na chin po hi kan thre to lawa tin khami zana khan local sela min siam sakse an pocket money po an siam man chu pek kan in huam ani chu tiang thleng chuan khami zana khan kan soya ni danga po zana chuan alo har sa dewani po in min lo siam sak ula har in pocket money po kan lo pe anga ti thlengin kan silani chu tiang anga thatta ka kan silaya nilo baksa ka PR min chuwa kumi kan lung a oilo voin ni hian thu dik tak wan chuwa thain kan thria chu wangin voin hun hi kan lo mangani a khami chin kha ka soi thei tok ni sela kalome có chuyện trong bé lắm không cái này lâu ngắm mò để khai ha lâu vàng in cái chuyện trong thêm hẳn soi về đủ cái này PR hi cái xiêm tây hin chán vét thấy là va diệt khian hay PR à hian khamisan thil theng kha dar som le achan ve kan chawani bazar tangin tilai kha na thok tur khan anin bu sai lo thum thima an mu to kanin anin kai tho chopani tilai kha kan soi bel duwa kan complain kha dariat sari le dariat inkarani chuan kan han chho kha dar som de chan ve velani ta chuan na thok tur tu manom lo ani bu sai lo thum thima kan khen nuwa en hi kan du ani kan ti wangin anin ko khoma man ruate na china soyang khan cable po hak sobletin ang katchop an bula kan ding alom kan omani tin leilon po an la phea motora an tia chabi po khoya ngen tian ni zonga tunge kol te po ni te imbu seina omlo an PR kha khala kha chuan adik lo ani tin hetaka han soidu chu hetiang anga thil thleng hi veng dang atangin ton ala ni ngai lo ti hi oma veng dang atang hian an tong ani ma se veng min kha soi ngai lo voina hian PNE department hian an tong ani na tak chom plastic ti chete eng mo kha omani kha video viral po om voina hian khating kha soi chu kher tu lo ma se bazar veng min ron malman ta kha chuan voina hian soi pi ve tu ling ka hia a veng dang atang hian an tonga phone call po hi anda busy thina wangin tuna hian VC le uai le veng tam tak hi an nung oilo an biak thei lo an ti ani keima ngei po in SDO bula anda busy khaite inda chuan kang mai le har satna hi electric a hian long kai ten tok taila biak tur biak thei in om lo hian engting nge kan omang electric kanga wangin in te om se engmo chet rup na theng le se inda busy hian har satna lian zo ka theng thei ti thengin ka soi ve ani chu wang chuan khalai kha kanin biak po thei lo chan pakhat ani ya tin bazar veng line check siam le control room duty hi a him tok lo ti in an ron da a long kai na power kan nei tir atanga tun theng hian bazar veng chunga line check te hi har sat na voi khat ma kan la siam ngai lo kan tran pui the VC le wele ten an thing pui in turte an pocket money turte an man ruat thengin kan choi puin kan tran pui the akut tha ke mo a room zone hian voi khat ma department te hi kan la tingai lo hei hi chu thu dik lo hul hual ani ti kha min lo khir tu te le min ngai kha tu te khiata kan soi du a control room a duty te phei chu tu te nge duty thin po kan khengai lo tun na tun hi kan voi khat kal na ni a ma sang ni pariata kha chu soi ang khan karen kan don that lo awangin in en cho ko om kan en zan tura ruaman detail men siam vek towa kan ho tu te kan throi tu te nan chho khan adar bian an en khan kan en hun tur dara kan en lo wangin eng ti angin an lo kik sia hei hi enge chan tin an zo chenga an ti eng chopani kha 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 sang ni le pariat kumani
chu long khai mi pui hianin eng kan nei that lo zia khalai hun kha han chui let ula in la khe thein kan ring kanin en chok thin aveng angin chu tiang chu nia sarkar department pakhata staff welfare 10 PR kan siam duwa mipuya kan ti dar du ni chuan thu chiang le dik rin tlak hi mangila chu ta tang chuan thil tha le dik zok hi achuak tur hi nia PR kan siama thu omsa rula thu dik lo kan bela tin ka han soi bel du chu staff te zing atangin social media a post tam tak e mu ani khatiang ang chi po ha kan lo mu ve vek mai thu dik rula dot na sata ka the dar ani hi poi kan ti a chu wang chuan kan du reng wang ni loin voina hian awele angte avc angte nga press conference press statement siam hial ngaya kan han hi a fellow kan ti khop mai kan du lo thil in soifi ani lo thu dik puang chuak turin voina heng helaian hun kan manga MJA te kan somani kan som na te mingai poimo saka an hun hutak min han te hi atop nan lom thu ka han soi non le duwa thir tu te po in lo chiara lo hu te po in helai hian enge thu dik zok ti hi min lo ti chian saka kan ri lungai to na lo seng turin ka som du bok cheuni kan lo me